kho pakhat thingtlang ve taka chuan simu le au naute chuan an sanghariap chun lo sengmol mola jio hai chuan ai ruzeu chu naw jiao yang pon alo mu anu hena chuan a uin an sanghariap ai ruk le to thu chu hril ngal bal bala anu po thimdim zata lo chuak vatin jio hai chu ron throk bor bor ani la chu simu a phena alo biru dek mai jio hai te hi simu chung te dik tak an ni lo ba ka thisena inzom na engma an nei lo ani ma se jio hai te chuan unawang tak takan en ba ka anu phei chuan a fatakang mai na hmangai ani ti chuan jio hai a sangha e ruk zara an boruak chu hlim omlet ling ta phiana an ti thinang bokin sanghaman tur chuan phur tokin an chuak le ta dial mai anu le paten anaw kalsan lo turan ti pon thachang lo abaw kaman thlen nu chuan jio hai le simu te chuan tu man hnem thei jok jok tia in challenge ve vein tuya chuan an dai flut popa sangha le tui kep ti vel chuan man ta ngau mai a hlim pon hlim dun hle chu tiang an du tok an man nu chuan chua le an tum ngal jio hai chu simu chuan zui tum ma se o hian tranpui turin ron bethuta chu o chu tui kep danglam dewa tanga lo chuak ani azuk en chiang wata o bok chuan tranpui turin alo ti le ma se spirit la tak an ya ring tlata apui du mai lo chuta tui ke patang chuan force mak deuh hian ron man chatin aron control maka simu pana du reng wang ni lawin tui ke lam chu pan a thei topin lung chu kar waka a bei fe nuwa akar chuak thei shram ma se tho a chamti ti ngal dera chiang lo ruwa hian alam pana mi chan nu lo phei chu mu ani chuan a bana van pa in lom thu alo hril sap mai vaw kam lama simu lo la chuak ve lo ma se jio hai chuan ngai that lo na renga nei lo a chan pu ma aya simun sanghaman hnem adu wang ni tura ngai wangani simu po khop mu athim riai ya kumnau pangte ani laya pain annu fa kal san lai te chu mu apa chu auzui lom ma se pa chuan ngoi rangin hmalam chu pan san zela simun kapa ifapa himin du to lawami ati ri te por ma sia chang ei lo chutianga kalsan hnu kum tam tak ave man lo tia simu chuan anu achan le bokani ti chuan ni china mi chan nu khan awaw kama alo da renga ani po har chuak ta jok mai ama chan tu me chenau pangte chun mu lo azot wata anni chuan mu chu soi lo aril ruwa boy ni tura an lo ngai sak mak ma se simu chuan aril ru boy thil mu sual ani lo ti chiang hle chunau pangte in lom tu soina na pek lungmoi tak po kha lo hum wa mai an jiao hai pek chuan ava moi reu ve sal taila to ngo tanga alo ti zeu simu ero chuan sal alo phal thak lo ti chuan angai te bokin an naw chun kalsan le dora karlova anin pon thleng the ma sian kot vel chu lo nok nuai mai anin pore thapa ngai that lo na ero an la nei chuang lo ban henga apa lo thu chu pan watin jiao yang pon an sanghaman te chu pa alo hril siam mai simu le jiao hai te ro chuan thil dik zan lo omti an tha thei thung chuta jiao haian apa han khoi che chunun na reng alo nei to hau lo an hlawin an lungpo chetak zet simu po thong ve hle ma se thom chu ring lo turin jiao yang chu han ti wata apa thattu chu la om arin wangani chuta jiao hai pon anu chu hre chuak zokin in chunga om aring tlata lau thong tak chuin kong khar han bi wat mi pakhat mai kor vo hian lo en le thutin anni chu in chung lama aron potlut maka chu pa chuan annu chu lo man reng mai chu chuan mu chuan an hlauna po zual le sota simu ero in aril lu ti fim watin chu pa chuan nge du azot chat mai jiao hai thindim po lo beng dai wata ma se chu pa chuan tunge simu aron ti sap aba geng dangma asoi lo jiao hai anu pon tlan se turin aron ti man trok tia chu pa chuan a zei ngal si amai jiao hai ril runa le thindim to lutuk pon a thiamang tokina bei wata ma se atan chuan chu pa chu chakma mani ani po laina na reng nei lawin alo chun zoka a thi chu ni ngal simuna naw lo ven him tumma se ron soi sa hrepin
an jiaweng chu ti hlum atum le simu panama ming le chupa chuan enge du lo zot le vatin an jiaweng tal zuat turin alo nge nom lom mai ma se chupa chuan te reng mai lo ti du lekin an jiaweng po zuat ta chuang lo simu bianga chuan mit tui hiluang chuak zung zungin athil ton rap thlak zet chuan mu le malpo nei tir thei to meu lo chuta tra na chu thin rim na hian ron thlak hlokin chupa chu tha ve nge tur thu ron soina ron au chuak vaka ma sia pan chia chuan ni po blade chuan alo thil tlang ve zok mai chupa chuan anin chu hal sak le makin simun kal hleksu lo ti tok tok ma se dam chuak don lo ti ma chian ta ke ma wangin chupa pona kal san ngal ma se kal san hnu loka ni china mei chanau pangte na pek lungmoi deuh kha ron chuak hlolin ataksa chuan lut ngal zata chu chuan simu athisena dang lambik na churon kai har chiain a bloodline special deuh chuan aron tinung le ta ni hetianga than tum na chan po bloodline special lutuk wang ni na lang chu tiang mi special lutuk alo thang lian zelani chuan hne thei lo khopa chak aron ni don tian ring kata chak berle thilti thei ber ni tum re re ngai cultivate thin sekte chuan an aya chak zok lo chuak tur chuan du lo ti pona soi thei ngamba ka simu pa sitting chuan an nu fa kalbo san hnuwa an ram chunga chung ko thilti thei ve tak fanu chu nu puya an nei tlata fanu pakhat jinyu huan an nei le nge nge ni ma se sitting a puzon chuan ani yang minwai hnung lutukin a fanu alo nei ngam chu hel hle a tuna yu huan alo pian hnu loka sitting chu ti pal ni om takin an da tha makani chu chuan si chung kwa te na in zom na nei andu lo hle ti atilang ma se fanu jingjen sitting an nupui ni bok chuan simu chu fa nga pomba ka an chung kwa lak lu po tum ru hle apa in remti lo ma se thuthluk na chu kaltlang pui atum ta thawani chu wangin apa jingchen chuan simu da thamak turin assassin aroi ti pon soi thei bokani ti chuan kum tam takal ta khan heaven pilam thilenga mo hian khowela chuan ron tla a force na lutuk chuan chiat na rap thlak tam tak thlen trewin mi tam takin nun nan chan mai ba ka chen na in te chu lo zui tlak aum to meu lo ta tanga kum tam taka liam le nuwa khopui te chuan din thar le thei chawa chu chu tuna prosperity city kan ti hiani ti chuan sin pa nga ya kan let thei che khatian chen na mun akan hnu loka anu hron ti to mayang jingjan chuan a ho te churon tir wata an tum ai nan tlai hret tian mu chuan poi hian ti kher mai ma se in kangkara chuan mi panau pang pakhat lola him pial chuan mu chu chuan mi zon simu nge khani an boy somwat nuwa simu po lo har chuak ta hlol mai ma se om na hun chu chuang to na ram mai alo ni an in chu lo ruak vekin a unaw te chu lo zong kwal chiama thok le khata an ni chuan thi ni an mel mu hre om tak nen lo lang vekin an thi chana chuan simu chuan lo mo pu veka a hlaw lu tuk po har chuak le ta zok mai abula me chenau pang pakhat lo thu chu jiang ngen khai mo ati man hiala ma se ani lo ti a hrele ngal aom na mun pon ron te in kha lo ni jingjen pon anu ron ani thu le aom na mun te chu lo hril zung zunga a fatak ni lo ma se en rang ho lo a unaw nu point mel thriat tir vatin a thi mai ni pa simuin nang hilo en kol turin thumin cha bokani aron ti ma se simu chuan kha kha kapa ni lo ti sak makin a chanchin soi po du lo hle apa thi to ti a hria te ro chuan a ngil ve deta engma chu soi zui lem lo jingjen pon apa thi chan chuan jin chung ko te wang ani thu po lo hril le sap mai simu ero chuan min thon ki ro alo ti mak chu ero jingjen chuan arem ti hau lo nu than tur pani chau ani thu po lo hril wata a pakhat na chu hun kal to zong zong thei ngil vekan kianga nuam sadewa om chuani a pani na ve thung chu pa ang chia martial artist ni ve ni simu pon apa chu martial artist ani tia hriat chuan oi lo lek lek jingjen chuan ron soi chun zom zelin chung martial artist ho chu stage sari laia then ani thu poron thril ama sabera chuan body tempering a phota chu chuan paltang ani chuan post celestial stage antia chuan an chho the chumi dot chia pre celestial stage a vele thung chumi chung le chia po art stage ti ani
tichuana dota heaven stage ti a om le chu chau ala ni hau lo heaven stage aya sang ala om le cheu mai chu se stage ti ani apui chau tula a top bera stage sang ber divine stage ti a om le cheu ani simu chuan stage paltlang tur anga don hle mai engtika tak divine stage thleng theyang mo bul kan tran dek chau le ngal ti chuan chung zong hril hnuwa jinjeng chuan ipain athil hlau thon ber chu ma atangai chom petrification disease ani aron ti chu chuan bloodline stone monkian ti natna ni bloodline chu natna mi inno ti mai the ani theina chin a om ve tlata achan chu tunan bloodline stone monkey chu chak hle chumi dol zo turan taksa uluk tak le a step by step tinan cultivate lo ni chuan an thi pha hial the an thi pha lo ni pon chu chuan an dam chung chu ti toy thei bok ani ma se power chak tak a pe thei thung chu wangin simu chuan a bloodline chak tak stone monkey power a taksai na dol zo theina lomin cultivate bak du thlan tur dang nei lo ti chuan rin ang nge in simu chuan chu kong chu zo ta chata a bloodline wang ani mai baka thubalak tur anei tlatani a chung kwa a chan tak te thlana chuan kal le photin an phuba chu lak ngei tur thu a in tiam le saka chumini atang chuan cultivation zin kong chu zo tran ngal ani tuna tan chuan hemi china nu tok photang mu na milo ti ni chuan like le subscribe ti vel kha o chennan le wang jon te nga khol pain hei kan chun chom ri char don ani